Thirtute, Mesodot Skincare channel ah chibai ka buk a chu. Awle tun tumah chuanin microneedling chungchang leh a tih dan te ka rawn ti lang dawn a, ka rawn sawi dawn a, a him em tih te, a tha em a effective em tih te, kan hman ve chi ni em, engtin nge kan hman theih tih te ka rawn sawi dawn a. Aw, chuvang chuanin uluk takin lo en ula, a tawp thlengin min lo en sak dawn nia. Awle, a hmasa in microneedling chungchang ah hma ah hei ka video hmasa lamah girl soap te kha ka rawn sawi tawh ta tiraw ih an products te a him tawk lo a ni te kan tia ih a chhan chu khatiang needle hman dawn reng reng chuan ti mai ang ih alcohol a Tihfai hmasa ka ngai a ni tih bacteria te emaw engemaw te kha a lo awm thei a, khatiang thah kha a ngai a, a chhan chu kan vun kan nawr dawn a, kan vunah khan pem pilh a awm dawn a ni, kan zu siam dawn a ni keimahniin maw ih kha vang khanin kan thil hman tur te kha fai that a ngai a ni, chu chu ih a enge. An ta kha chuanin serum te thun a ngaih vang khanin a ei a rem chiah lo a, a tih theih ve chiah lo a, chuvang chuanin khatiang te kha khatiang te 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 khanin a safe tawk lo a ni. Chuanin ih tun tumah hianin House of Beauty ina derma roller an siam ah ka rawn hmang dawn a, 540 titanium needles ih hriau titanium atanga siam hriau zanga 40 a awm a ni hemi roller ah hianin maw chuanin a bur hi ka la hawng lo a, chuanin. Hmanah ka hmang tawh a, he mite branch tho hi 0.5 nge hman zat ka hman zat a mm kha ka chiang tawh lo a needle sa kha maw a hriau sei zat a kha aw chi hrang hrang a awm a ih 0.25 atangin a intan a 0.5 a awm a chuan 0.75 a awm leh a chuan one mm a awm leh a chuan hei 1.5 hei a sang ber a nia hei 1.5 a ni aw ah kan try chak hrim hrim a sang ber hi a hma lamah te ka lo hmang tawh tho a ka ti a mahse beginner tan chuan a hniam ber atanga tan chhoh bek bek hi pawi lo a ni chuanin an fimkhur khawp mai an ni hi chu maw ih mimal hman tur a ni in share loh tur tiang hi aw midang hman tir ve chi lo in hman tawm chi lo a ni chu chuanin ah Hmai bawl lai tan hman chi lo kan tih kha tiraw hmai bawl nei lai tan ih entir nan tilai te lo bawl lawl thei a tilai te lo bawk lawl thei a khatiang nei chi kan nih kha chuan hman rih lo tur a ni chuanin ih kar ruk hnuah thlak ngei ngei tur an tia an ni chuanin ih zawm mai kha a tha a aw a siamtute sawi dan kha kar ruk hnuah thlak leh tur an tia chumi nih chuanin thla khat thla hnih vel ah thla hnih chu tling lo deuh ah thla hnih thla khat leh tlem. Vel kan hmang thei nih chu. Chuanin ah kan tih zawhah hianin darkar chanve tal kan nghak anga chumi zawhah chuan skin care kan ti dawn a ni. Skin care a hman chi te hman lo chi te ka rawn sawi anga ka tih zawhah aw. Chuanin ih aw naupang khawih phak a dah lo tur a ni. Chuanin hei hi kan hawng anga microneedling hi Ih, in lamah hian a tih theih a kan ti nge, in lamah hian a tih ve theih a mahse a safety level hi a sang em em mai a chuvang chuanin ka suggest lo thin a ni. Tun tumah pawh hianin ka rawn ti lo mai dawn mawni aw tiang in lamah ka keimahin ka hmang mai mai dawn mawni ka ti deuh a mahse ah tangkaipui te leh Enge lo ti ve tur te in awm tak kha in lo tangkaipui tak beiseiin ih ka rawn ti dawn a ni a video te pawh ka rawn siam dawn a ni a a safety level a sang lutuk a video hmasa lamah pawh doctor lo chu tih tir chhut te ka tih kha maw kan thiam loh chuan enge khatianga a safe tak kan ti thei dawn lo nih chuan doctor tih tir mai kha kan ti duh nih chuan a tha a hei hi a ni a an pack uluk khawp mai Naika atanga ka chah a ni nghe nghe a ni hei hi chuanin. Ih sawi tak ang khanin mithiam doctor te kan tih tir keimahni kan ti thei lo a ni chuan tih tir a fu a chutih rual chuan in lamah kan ti ve thei a chu chu ka rawn ti lang dawn a rawn tih lan ka tum a ni a umm a bawm a a bawm a dah hi kan hman zawh pawh bawm a dah leh thlap tur a ni a pawimawh em em chu chu aw. Pawimawh lutuk a umm hei hi bawm a ni a hei hi taka chu a ni ta a ni hei en ru aw a needle hi 1.5 chu a sei deuh umm a lut thuk dawn e hahaha vun kawh ah a lut. A lut thuk tha dawn e. Ih microneedling hi in lamah tih theih a kan ti nge. Aw microneedling hi in lamah tih ve theih a. Eh vawi engzat a zing nge kan tih dawn chuan tih theih kan tih dawn chuan kan problems neih dan a zir te pawh aniang a. Ih kan hmai enge ih kan hmai bawlna hnu te emaw kan hmai duk te tin kan hmai ser te a lo tak deuh hlek tawh a lo thuk deuh hlek tawh chuan ih. Kar khatah kar khatah vawi khat tih reng thei a mahse a dam hnu nghah ngai aw tunah te pawh kan hmang anga in lo hmu in lo hmu nga ih in la hmu dawn a ih a pilh dawn a a pilh anga khami a dam leh hun chhung kha hun kha ngai ve a ni nghah kha ngai ve a khami a dam leh hnuah khanin entir nan tunah hianin eh zanin hi ka shoot zan hi inrinni zan Saturday zan a ni ta chuanin ka shoot anga ih. Eng nge a progress te pawh a a a kal chho dan te pawh rawn tih lan zel ka tum ang a, a dam chak dan te pawh maw chuan ni thum ni li hnu velah chuanin a hil chho ve zia ve mai ni a then chu rawn bel kang a kan pawt thla a, hmana ka hman pawn tilai vel hian a bawl a duk a a tak deuh hlek a, ka nawr vak a ka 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 roll vak a, a pilh sen phung a mahse a rawn dam a rawn hil a eng nge ih. A rawn khawk thei deuh a chuan a duk a te kha tihian a khawh tlak hei a ti mai ang a duk vun chhia kha a rawn chhuak a a duk kha a rawn chhuah pui a tiang khan a rawn ti light a kha kha a dam hma phah a ni hma phah tawp a chu chu hmai duk te tan pawh a tha em em mai a chuan microneedling hrim hrim chu hmai ih eng nge anti aging a a ni bawk a microneedling thatna chu anti aging a ni bawk a hmai duk tan eh hmai bawlhla hnu duk tan hmai. Ser ti mai ang acne scars ang te khatiang te tan khan a ni a. Tin collagen production atana tha em em bawk a, kan collagen ti chak tu tana tha em em bawk a ni. Chuanin ih sawi tak ang khanin hmai bawl lai chuan hman chi lo a chuvang chuan hmai bawl tan chuan doctor pan a fuh a, hmai bawl ka bawl nasa lutuk microneedling ka ti duh ti tan chuan doctor pan zawk kha a fuh thung a ni. Aw in lama ti ai chuan kan ti leng e. Ih hmai bawl tan pawh hman theih tho a mahse doctor pan chi zawk aw. Tichuan microneedling hrim hrim hi kan hman dawn chuan kan hmai fai takin kan phih tur a ni a, aw hmai takin eh fai takin kan hmai kan phih tur a ni a, zan lama ka hman dawn avangin ka double cleanse ngei ngei dawn a, pawimawh lutuk ta, chuanin ka la hmai ka la phih dawn chauh, chuanin ih kan micro roller hi derma roller te pawh an tia, kan roller hi eng anga thar pawh ni se eh. Alcohol 70% chin chung lamah kan chiah dawn a ni. Chu chu ih damdawi dawra kan hmuh theih dan chuan damdawi dawra kan hmuh theih dan kan sawi dan tur chuan rubbing alcohol ti mai ila hetiang chi hi a ni thei a. Hei hi rubbing alcohol a ni a, hei hianin minute nga atanga minute sawm chhung chiah tur a ni. Tunah pawh hian kei pawn ka chiah dawn a, tunah hian umm tlai ve tawh viau. Dar zat chu ka sawi lo mai ang. Shoot zan hi chuan ka meng rei ve thin lutuk a. Umm. Hawng a. No ah hian ka chiah mai dawn a. Tawk vel ang. Chhin leh vat ila a lo ral palh ang. Chuan ka derma roller kha ka chiah dawn ta a ni. Umm. Chhiat ta hnap mai. Hei hi minute nga atanga minute sawm ka chiah dawn a ni. A huh te pawh hi tih lo la ngai dawn a, ih puan te a emaw napkin te a hruk chi a ni lo a ni aw amah hi thil zum thil hriam a nih tawh avangin eng emaw kar a lo kai palh te pawh kha a awm thei a chuvang chuan Ih air dry an tia tikhan a awm awm ro tir leh tawp mai tur a ni. Ih kan chhiah zawhah khanin aw. Aw microneedling kan tih dawn chuan hmai fai taka phih tur kan ti tawh a tiraw chuan hmai ro hnuah tih tur a ni a chuanin hmai bawl lai hmai bawl neih lai ten tih loh tur kan tih bakah khanin hmaiah pem hliam a awm hrim hrim khan tih loh bawk tur a ni aw. Khami lai khami chhung kha chuanin kan insum dawn nia lo tih loh hram hram tur a ni. Ih a safety level a sang tawh kan tih kha tin kan. Mizo chu kan vun a chak lo a, tiraw tin melasma eh melanocytes a lian a, kan melanocytes a lian a, melanin insiam thei, duk insiam theihna chance kha, duk insiam theihna chance kha a sang a, keimahni ina hei microneedling ina a tih pilh te hi chu ih a safe a maw a pilh dan kha a safe a, keimahni ina kan tih pilh kha a awm thei a, microneedling a pilh sa pem sa te kan tih pilh belh chah kha a awm thei a, kha vang khanin ih khatiang a nih kha chuanin. Hmai duk kha rawn insiam daih thei ni pem pilh kha maw duk ah khan insiam daih thei chungah chuan fimkhur a ngai em em mai a ih kan hman dawn pawn fimkhur tur a nia kan hman zawh hnuah pawh vun uluk taka enkawl tur a nia chu chu ka hman zawh hunah aw ka hman zawh hunah skin care ka tih pah ten ka rawn sawi tel dawn nia umm tunah chuanin ih hmai phih fai fai taka phih ngai kan ti a tiraw fai taka hmai phih a ngaih avangin ka double cleanse dawn a ah skin skin ka tih blossom essence ina quench ah. Cleansing balm min rawn pek hi ka hmang dawn a ni. Hei te hi Thailand ah pawh ka ken kha a ni a, hman a nuam a, hman a hek lo bawk a, umm hei hi nia. Cleansing balm hi kan sawi nghal ang a, duh leh tian hmaiah a hnawih thei a tian hmaiah a nuai ral thei a. Umm, a nuai ral thei hmai a, a ni lo pawn tiang kutah kan tiang a, tiang kutah kan nuai ral ang a, oil ah lo chang ang a, kan nuai tui ril a, oil ah lo chang a, hmaiah tiang kan hnawih mai a ni. Aw kha kha hman dan chi hnih a hman theih ve ve kha kha kan duh dan danin hman dan bik a awm chuang lo a khatah kha chuanin aw. Chuanin ka sawi fo thin kha. Cleansing oil kan hman hian hmai massage ve thin tur facial kan ti ni mai, kan hmai tan maw, kan blood circulation kan thisen kal te kha a chak ve a, kha kan vun kan vun tan a that ve na lai chuan a awm a, thisen kal kha maw chuanin kan hmai kan massage ve hrim hrim a kha kha a that na a ni bawk a. Aw. I tin, i cleansing oil te chu a lo mawm a, balm te maw a lo mawm a, chuvang chuan hmaiah pawh khan in duh tawk khan hmai kha khawih ngam ve thei a ni. Hei anti-aging tih nan tikhuan a tha lutuk a, tin, chumi mai bakah chuan bal a la fe a, bal kha a rawn ti chhuak ve a, kan massage khan. Chu chu tangkaina em em a ni a, tih ve ngei ngei ngai a ni aw. Ka nghawng te pawh fai takin. Kan silfai anga ka microneedling duh dawn sia. Hmuiah te pawh hianin an ti thin a duh chuan duh tan chuan tih theih vek a mahse tih nat chi a ni lo a na deuh a. Han roll chi kha a ni lo ang aw. Tikhanin ka emulsify anga tui lum pep pep ka hmang anga chuan face wash ka rawn hmang leh dawn a ni. Ka phih fai lai chu ka ti lang tawh lo mai ang. First cleanse na ka zo a chuanin minute nga item a pel tawh a. Chuvang chuan ka thil chiah pawh ka la chhuak tawh a chuan tah hian a bawmah hian ka dah ro dawn a ni. Tihian aw tihian ka dah ro leh dawn a ni. Engmah a si lo a. Tiang ka dah ka nghak rauh leh nga chuan chumi chhung chuan face wash ka lo hmang dawn a ni. CeraVe hydrating face wash aw hei hi ni a. Hei pawh hi phuan lutuk lo. Hei ka phih fai anga ka hmai ka nghak rauh nga chuan ka rawn hmang thei tak tak tawh ang ka thil tih tur. A phuan vak lo hei pawh hi maw hei cream type ang deuhin a awm a. Phih fai tawh ang. Umm ka hmai ro ta a roller pawh a ro tep tawh a chumi chhung chuanin ah ka tih duhna chhan ka rawn sawi ang a hei ti laiah hianin ka spots te hi hei a rei reuh tawh lutuk a ka duain a dal har a ih a reh har a ti ve mai ang ih. Skin care te ka hman kual viau tawh hnu pawh hianin duang hianin a la dal tha lo a, hei hi a insiamna chhan pakhat chu a dukna chhan pakhat chu retinol leh vitamin C ka hman pawlh vang a ni a, a rawn bawl vak a, a rawn bawl vak ti mai la hei pawng lian deuh ang chi hian maw a tir phei chuan a reh lawk thei lo a, bawl chhungah bawl a awm a, rawn bawl zel khatiang khan a awm a ih. Chuan a a hnuah tawpah ti hian lian deuhin a rawn duk ta a ni. Chuan tilai velah pawhin tlem spots a lo awm a, chu chu ka hman chhan ka hman duh chhan ber a ni a. Tichuanin ih microneedling hi ih sam tla leh sam kawlh sam tlem tan a hman theih bawk a ni. Aw tihian ih kan lu leiah. A tlemna lai khan tia han roll mai tur a ni a, mahse sam fai takin inchhunga a ro hnuah chauh in roll dawn nia. A ro ta bawk a, hei hi kan roll tan dawn a ni ka hmaiah. Ih a roll dan hi steps hnih a awm a, chi hnih a awm a, chutiang chauh a roll tur chu a ni a, roll nawk nawk loh tur a ni a. Uluk deuhin lo en ula ti hian maw. Hmai khawih kher pawh ngai lo tian a duk lai kha ka ti hmasa ber dawn a ti hian thenkhat chuan numbing cream te pawh an hmang a chhan chu ih na tawrh theih dan kha a inang lo a tin one one point five kan ti em kha hei hi ih a sang ber a ni tawh a thenkhat tan chuan numbing cream te pawh hman a pawi lo a kei chuan in ka hmang lo thung a ti hian a chho zawngin vawi khat kan hrut ah tiang kan hrut chho anga chuan kham phei zawngin. Tiang kan hrut leh ang aw. Khatiang chauh khan, khatiang chi hnih chauh khanin ih roll tur a ni. Hei rawn sen nghal chawn chawn mai. Kha kha a nih dan tur a ni. Aw ih ka video hmasa te. Hem mini ang i sen sung mai min ti sia, tunah phei chuan ka sen chhuak vek dawn a engtin tak min rawn comment hlawm ang maw. Kan mit area hi chu ih a tih theih tho na chungin tih lo pawh pawi ka ti lo, fimkhur a ngai lutuk a maw. Tichuanin a needle ih a a a hriau a, a a a sei zawng hi chu a inthlauhna chu ih a a sei na nana hi chu a effective chak a thawk chak bik a chu chu ni deuh mai a a sina te pawh kha a tawi te maw 0.25 0.5 te pawh kha a effective tho a a thawk tho a ih a thawk lo bik chuang lo a mahse a seia hi a thawk chak bik a chhan chu vun chhung kha a zut luk a zut lut thuk bik a aw a zu verh thuk bik a nih chu a zuk verh a zuk verh thuk bik a nih chu. Tlai hi kan ti na deuh hlek ang a keipawh. Hmai bawl scars ah te leh hmai bawlna hnu eh hmai duk te tan khan a tha em em mai a hmai bawlna hnu duk te tan pawh hei keipawh tunah ka hmang mek a hmai bawlna hnu duk atan. Ka rinai takin a na vak lo a thui eng e ah a needle ah a sei ngaihtuah in maw. Fimkhur a ngai ve lutuk a ti mai ang ih microneedling tih hian tin ih tikhanin hei. Hmun dangah te ka roll ta tiraw tiang heti lai ka roll a heti lai te ka roll leh ta hetia hrut thlak pawp lo tur a ni hmaiah aw tia hrut thlak reng reng lo tur a ni hetia hetia roll pah hetia hrut thlak lo tur a ni a tiang kan la sawn zel ang tiang ka roll ta a tlai ka roll ta a chuan a chung chiah ka roll duh leh ta a tiang ka hrut chho dawn lo tiang kan la sawn a chuan a spots laiah khan kan duhna laiah khan kan han roll leh mai a ni kha kha fimkhur a ngai a vun tih pilh tul lo a tih pilh phungna kha. a awm ve a eng nge a thleng ve thei a ni. Tin microneedling hi chhunah te pawh tih theih tho a, mahse peih awm lo deuh chu hei kan sen sum dawn a, nilengin ih thiante bulah te khan Kan hmai kha tai tur bik dawn a, nga tinge nga tinge tih reng kha zawn a indawn tur a nia. Chuvang chuan zan a tih mai hi a tha ka tia, zingah chuan a lo zia viau tawh ang a sen a hi chu maw. Tlama kan ti ve leh thung ang a. A roll nat dan pawh hi hei keimahni kut thlak nat dan leh dan loh khan a ni ve thei lutuk a maw kut thlak na deuh keipawh ka kut thlak hi na ve deuh a hei a sen nghal deuh tawn tawn hi maw. Chuan microneedling that lehna chu vun kaw a a ti zim em em lo a tih zim chu mahse a ti lang zim kha kha ih vun kaw tan khan a tha ve leh a nih chu. Sa deuh hat hat tawh mai. Khabe kan ti leh ang. Hmui chung hi na dawn ka hriat sa a hmui chung chu tunah pawhin tlem na deuh tawh a. Aw chinah khanin eng nge vun eh sam sam kawlh te sam kawng te tana tha kan tia hmai a hman avang khan hmeichhia kha bikin hmai hmul te kha in lo hlau ange hmai hmul to chak tur te kha in lo hlau eng nge hei hmai buk hmul rawn to sei tur ang te kha in lo ngai ange aw a ni chuang lo nia. Umm hmui chung kan ti ang. Umm na kan ti tam vak lo mai ang tai chu. Ti tla bung thei lo hmui eh vun nem na lai deuh chu maw. Tunah hnarah kan kal ang a. Umm pilh ta. Hnai erawh chu pilh deuh ta phung mai. Tunah chal kan kal ang chal ah chal pawh hi a na duh reuh lutuk rinaiin. Nghawng lam kan ti ve leh thung ang a. Umm tikhan ka in roll zo a chuanin hei hi alcohol ah bawk khan ka tifai leh dawn a ni tiang ka chhiah leh dawn a ni aw khan ka chhiah leh dawn a chuan minute nga vel ka chhiah leh ang a chuan a bawm ah ka dah lut tawh dawn a ni tihian darkar chanve vel ka nghak ang a darkar chanve hnuah ka lo lang leh ang nghah chhungin chiang deuhin ka hmai ka rawn ti lang ang aw hei sen chun mai tlai vel hi ka nawr Thi deuh a, thi kha chu awm ve reng a chhan chu a ni dil a sei tawh maw? Sen chun mai ka nghawng pawh hei sen thla chun tawh a ni. Umm kha kha ka lan dan a ni a, aw ni thum chhung vel chu tian ka lan ka ring. Aw darkar chuan ve liam dawn hnai tawh a, ih kan vun hetia kan microneedling hianin kan vun kua kha kan zu ti zau ve a ni ti mai ang kan zu ti zau tih awmzia chu vun eng nge ih pem pilh kan zu siam a tiraw khatah khan kan vun kha kua kha kan vun kaw bakah khan kaw dang kha a awm dawn a chu chu fimkhur a ngaih lai tak a ni a thil Thil tha a luh rual khanin thil tha lo pawh kha lut chak ve thei a ni. Chuvang chuanin ih thil skin care in tih hma chu ti mai ang ti tawp mai ang. Skin care in tih hma chu pawn a chhuah mai mai te a chi lo a. Chuvang chuanin nghak hram hram ula skin care in tih zawh lamah chauh in chhuak dawn nia ti mai ang. Hei ih pawn boruak kha va tem su. Chuan tunah hianin toner in ka hmai ka hru dawn a hei a pilh thi lai te hi ka hru reng a chuan skin care ka hmang ang. A pilh pawh ih a rawn thli pawh hi a zia em hi maw ti mai ang hei pilh hmun danga pilh pem ih thi zur zur ang a nih ve loh hi maw tikhan hei a thi kha ka hru ve a a rawn thi zui tawh tlem chuang lo a khatiang kha a ni a tihian toner ka hmang ang a. Skin care ka rawn tih chhunzawm ang. Chuanin ka sawi duh chu skin care hi pawimawh tawh lutuk a. Skin care ah hianin actives lampang kha hmang loh hram hram ula ka duh a, a hman theih tho a. Ih a bikin ih retinol te hmang lo ula vun hydration a ngai tawh a chhan chu kan vun kan a ro dawn a hetia kan tih hian maw a ro phah dawn a. Chuvang chuanin retinol te vun ti ro thei ang chi te kha hman loh tur a nia hemi chhunah nana hei chuan umm thip sep sep mai. Chuvang chuanin AHA, BHA te hman chi miah loh a a kang vak a kan belh vak ang tih kha a hlauhawm a maw. Calming lampang niacinamide te aloe vera kan huat loh chuan aloe vera te sika tiang lampang te kha a hman chi ve thung a. Chuanin hemi chhung hian ih hman loh tur chu alcohol awmna te essential oils te leh fragrance nei chi kha hman loh hram hram tur a ni aw. Chuan sunscreen ah chhun lamah chuan i chhuna kan lo tih ni pawn mineral sunscreen kan hmang dawn nia keipawh naktuk ah mineral sunscreen ka hmang tho ang zanah ti mai la maw. Foxtail hydrating serum khan ka hydrate dawn a ni pawimawh em em mai hydration. Hydration hi a pawimawh tawp a ni mai hmaiah pem pilh a awm kha chuan tiraw pawimawh u chhuak vitamin C te pawh a hman thei a mahse vitamin C te pawh ih a derivatives te hmang hrih ula pawi miah lo mahse a percentage a san lutuk loh chuan a pawi chuang lo vitamin C chu maw. Rice bran toner fragrance free kha hman zanah pawh ka rawn hman tawh kha maw kha kha ka hmang a. Tai hlak rawh tawh mai. Zawng hmai sen te pawh kan ang alawm. En a nuam vak lo mai thei ni. Chuanin a dawtah Ordinary Barrier Support Serum kha ka hmang dawn ni hei hi. Soothing calming a ni bawk a. Aw a tawp nan moisturizer pawimawh em em mai ka hmang dawn a, Foxtail Rich Moisture Cream ka hmang dawn a, fragrance free ni bawk a ni a, sensitive tan te a tha a, hei chu an siam tawh lo thung a, lei turin hmu dawn lo a, kei chuanin ih hman loh hi ka lo la nei a, ka ni ti thei lawk ange, ka inti thei khum lawk cheu ange, duh deuh deuh kha in tam sia, duh deuh deuh kha in tam sia, ih kan hmang ange. Hydration hi pawimawh thin a, tawna ih tianga vun kan han tih takah chuan kan han sawngbawl takah chuan. Umm ti kha ni ta a, aw kan sawi leh tawng a skin care hman theih te hman thei lo te ah hydration lama pawimawh ta tih hnawn that te entirnan toner te hydrating serum te maw chuanin moisturizer thik lampang te hman a pawimawh em em mai a tin vun mawm chi kan nih chuan kha chu moisturizer kha chu ih oil free ni em em lo se ti mai ang ih. Cream type ni se mahse light weight deuh te pawh awm ve a khatiang kha hman mai ni se. Chuanin a reco hei recover chak nan khan maw chuanin sawi tak ang khanin AHA BHA lampang hrim hrim hmang lo ula a dam hma chu aw a hil that hma chu nili ninga chhungte pawh niang kar khat chhungte pawh niang hmang lo tawp ula chuanin ih niacinamide te hman thei a hyaluronic acid te hman thei a panthenol lampang te peptides te pawh hman thei a chutih rual chuanin enge ih Vitamin C pawh a hman thei a, aw vitamin C erawh chu 15% ai sang lo ti thung ila ih a khami ai sang kha chu tlemin a irritate eng nge ih vun pilh lai chuan a a irritating ve thei dawn a, chuanin chhun lamah mineral sunscreen hman hram hram theih ni se kan ti nge aw theih hram chuan mineral sunscreen hman theih ni se chuanin toner te khatiang kan products hman hrim hrim kha theih hram chuan alcohol awm lo ngei ngei se essential oils awm lo bawk se chuan fragrance awm lo thei bawk se duhthusam ah chuan aw chutiang chuanin in lo ti Tiin lo tum dawn nia kan lo ti ve anih chuanin aw chuanin hmai bul active lai enge hmai bul ar ngeng deh mai thei tur nei chi tan kha chuanin lo ti lo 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 ula ih a him a him zawk bawk ani tih kha kan sawi leh duh a a himna kha a pawimawh thin a ih fimkhur a ngai em em ani aw microneedling hi ih in lama kan lo ti ve duh te anih chuan a tih theih tih kha ka rawn sawi duh a ka rawn hrilh duh cheu a chutih rual chuan a safety level hi sang lutuk a hetiang anga in ti thei dawn lo anih chuan emaw fel fai taka him taka in ti thei dawn lo anih chuan tih loh mai kha a him a ni aw hei te pawh hi a man a to ve tho a man tlawm a ni lo a him taka kan tih theih dawn loh kha chuan ai kha chuan lei loh mai a pawi lo a ni hei te pawh hi sangkhat leh phengsa te ka chah kha leh sangkhat Leh tlemin ka chah a maw? Chuvang chuanin khatianga i him taka in lo hmang thei dawn lo nih chuan sakhat kha in seng thlawn mai mai dawn a, a uiawm a. I chuti rual chuan ka ti thei e, ka ti ve duai in tih kha chuanin ka recommend lutuk a in lo ti ve kha aw, in ti ve theih chuan chu chu i ka rawn sawi thei te ni se. Tin derma roller microneedling kan tih. Ka rawn a hman dan ka rawn tih lan thei te ni bawk se, i lo tangkai pui an lo hlawk pui ngei ka beisei a. Hei hi a tuka lan dan a ni a, zing ka tho chiah ka rawn la a, hei hi a sen pawh zia viau a, chutih rual chuan ka nawr natna lai erawh chu tlemin ih a duk ti mai ang a pilh sen kha a la awm deuh a, chuanin eng nge a na chu awm tawh lem chuang lo a, chutih rual chuan skin care tih chuan a la thip ve chep chep a, hei hi ni thumna a nia, ni thumna ah phei chuan a sen kha chu awm tawh lo a, tin ka nawr pilhna lai pawh rawn bel kang tan tawh a, ih a khawh theih tan tawh a ni. Chuanin hei nilini a ni a, nilini chhun a ni a, hei hi hei a khem neuh neuh a awm tawh hi maw a khem tih lem ah ih a khir ti mai ang khatiang kha a phulip ang te pawh a niang chu khatiang kha khawh tur a awm tawh a ni. Chuanin hei hi eh ni ngani a ni ngana a ni a, ni ngana phei chuanin hei inhmuh ang hianin a khawk tham te pawh a awm tawh a tin a bawr vel a duk bul ti mai ang a spots bul bawr vel a pilh te pawh kha a dam a dam chiang ta a tin a spots a pawh hi hei a hma ai chuan a ti dal khawp mai a a ti ziaawm khawp mai a a rawn dam hnan ka ti mai khatiang a pilh khanin a rawng kha a rawn chhuahpui hnan ve ka ti a khi inhmuang khianin a rawng khi fifty percent vel chu a dal kan ti teh ang chuanin hei hi a lan dan a ni a chuanin eng nge ih hei hi hmai ka phih hnua a lan dan a ni leh a ka hmai. Chu chu kar khat chhunga a inthlak danglam dan a ni a, ka rawn ti lang ve hrim hrim a ni. Ka channel te min lo subscribe a, ka video te min lo like a, min lo share sak zel turin ka sawm cheu a, ka lang rei tawh lo ang zawng hmai sen hi ang ka inti lutuk a. Chuvang chuan video leh pekah ka inhmu leh theuh dawn nia.